Vawiin chu eh thlanah kan kal dawn a ka u thlan kan zuk tifai dawn ni minah kan kal tawh a lo hnim deuh hlek avangin vawiin chu kan zuk tifai zuai zuai dawn a ni kan tihfai lai vel te ka rawn ti lang ang kan kal mek a hei tunah hian Eden thar kan thleng dawn a ni Eden thar thlan mual ah ania maw kan kal dawn kan in. Kan veng thenawm thenawm leh a ni a an lo ti lang zel ang. Aw hei Eden thar thlan mual chu kan thleng a khut lamah khuan ania a awm hetlai atang hian kan kal dawn a ni tunang khuan hi chuanin hnim hi tam chak em em a a kalkawng te pawh hi what is there a kalkawng te pawh hi hnim duh viau a ni an ka sa te pawh a awm a nih hi. Thlan hi thlan satliah a ni lo a maw? Tute emaw ni an hmangaih te awmna a nia. Thil sual tih phet nan te khan hman loh tur a nia. Mi an chawlh hahdamna a ni tih te kha hriat tur a nia maw? In chance nan te hman loh tur a ni. In chance nan te hman loh tur. Khutlaiah khuan niminah pangpar kan dah a. A lo la awm a ni. Oh my god. Gloves an lo keng lo bawk a. He phengphehlep a lo awm a nih hi. Phengphehlep te a mawi tih em pangpar kha. Hei tlai vel hi a hnim lutuk a. Aw kan tifai dawn a ni. Kan tifai dawn a ni hi. Hetah hian englo te an paih nih hi an paih nge pangpar rul te a awm ang tih ka hlau ber a maw kei chu aw rul a awm chuan ka tlan chhe vang vang dawn a nia hei hi chu tah hian kan dah Ip te pui kha dah la dah phawt la chuanin artui kawr te kha ti khui la. Tah hian kan hung tawp ang e aw. Hei kan tihfai hmain artui kawr te an mut phawt a, a chhan chu thosi te an awm takin ih tihian an theh kual vel dawn a ni hmun hrang hrangah hian a dah ang a chuanin an tifai dawn a ni ih thlan te hi kan chhungte hi ngaihtuah ve hi an la ngai a. Anmahni khan tifai thei tawh sio a, chuvang chuan keimahni in kan tifai sak an ngai a, kan hmangaih a ni tih entirna kha a ni tawh mai a ni. Chuan pangpar vel leh thil dah vel kha han sawi lawk teh le. Pangpar a tlangpuiin pangpar a niang chu te an han dah thin a, a then hi hei bo thin te hi awm a nih chu maw? A la tu te tan pawh khanin a tangkai em em hi ka ring lo a, an lo duh viau a nih kha chuan thu hran kha lo ni ta se mahse umm Thlan ami thil engmah hi ruk loh tur a ni, a tha lo. A chhan chu ah kan thlan a zuk dana te tan khan eng em em pawh a ni tawh lo ang a, marawh chu keini a la dam aten a kan tih theih ve chhun ang te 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 kha a nih ve vang khan maw? Chuvang chuanin thlan ami thil pangpar te kha ruk kha a tha lo a nih chu. Chu chu hriat reng tur. A bul vel hi a lo hnim lutuk a chuvang chuan kan han tifai deuh ang e theih ang angin. Hei tiang te hi an lo paih tawp a nih hi. Hei thlan pawh kan tifai tawh khawp mai a a hnim khawp mai a umm tihian a bul vel ah hian kan tifai a ni umm chuanin hla te an ngaithla a a lung a leng pah deuh a niang hei kan nu u hi tuna thlan kan tihfai kan nu te unau zing upa ber a nia umm kan video ah ehh kan shorts video vel leh ahh vlog na velah te pawh hian a lang. Tawh thinin kan hria mahse khawi berah khan nge lang ka hre lo a video te min lak sak thin tu nia kan nupa hian kan videographer thin nia kan ngai pawimawh em em a ni. Amah vang hian video tam tak te kan nei phah a ho deuh deuh thingpui dawr vela kan video tam tak ho deuh deuh kha ama min lak deuh vek hi nia. Tlangpuiin chuanin hei tihian kan tifai ang a, kan tifai zawh kan haw phei leh dawn a ni. Umm artui kawr te kan mut a ni kan tihna velah hian thosi awm takin kan tia. Umm tichuanin hei thlan chu kan tifel zo ta a, kan tifai zo ta a hei fai han mai ah thenawm te thenawm te aiin a fai ta a lawmawm e. Umm tichuan aw kan kal zen zen thei dawn si lo a te a ni changtu nuin hei hian unau zinga upa ber ka ti tawh kha u Linda i a nia kumin March ninga khan min boral san a tiang ah a pasal hi khua hmu si lo a pasal hian kal turin a zuk ngaihsak turin a fate lan la tei sia keini talin a kan tih loh chuanin tihianin nakinah. Kan ti chho zel ang a, kan dam chuan theng tawh tawhin kan enkawl zel kan tum dawn a ni. Umm le kal ang le. Hei kan haw lamah a uite hmu a Dino a kan nu hian hei hi a uite Dachshund Dino a nih hi Dino collar mawi deuh ten lo awrh tir ni hi a awmna ten khawmaw a collar kha han show lawk teh. Wow so mawi Dino hi van mawi em Dino i van i van nalh em em Dino Eden thar uiah hian chhe lo ber nih hi Eden thar ah ka chhe lo ber hrim hrim a lawm tawh ka sek ber bawk a tina a ground clearance te hi hniam ania hema ai sek an awm lo tih e This one also. Hei thian nu ni din rawh. Thian nu ni thian nu ni a. A hui te hi ngai ve thei em em a kan nu hian. He is a good dog, little Dino is a good dog. Kan nu hi chu ui hrik en nuam tih takah hian hei an deh leh nghal char char a ni a ui pai Dino a. Deh leh nghal char char umm hrik a nei a a hmuh tawh hi chuan keu thal tawp a a hrik a en leh nghal char char a dino hei nuam a ti rap thlak.